Ineffable bung ngana ziaktu Summary Engkhaw sawi set set lo chuan Michael-a kut chu ka beng thla a, ani pawh a lo phu uih mai. Kan awm dan lai lutuk chu nungin a rawn hrethiam nge ni a nui tut tut a, keini erawh kan la dik thei lo. Kha aw vur chu tiin Michael-a chu pe a, melh pawh ka melh ngam lo. Tawng miah lo chuan ka biang chu rawn dawm leh a, nungi awm vang nge nichin ang em em kha chuan ka danglam tawh lo. Ka hmai a rawn dai tir chiah tih ah a vawh lutuk vang chuan ka phu euh a, A na em ni? Pakhat a lah chuan a la rawn ti a, ka tawng duh loh vang chuan ka bu ringawt. Tikhan lo inbuaipui mai ru, naupangte an mut a chhuak tawh sia ka va mutpui ange tiin nungin pindan lam min pansan a, lo la thu ve se ka duh teh reng nen. Nungi awm loh takah chuan a reh leh deuh vang vang a, ka na ai mah chuan ka zahna a nasa zawkin ka ring tunah rih chuan. Ngawi reng chuan ka biang chu la dawm reng a, a tawng bawk si lo. Nichin lawka kan awm dan kha ka ngaihtuah let a, ka zah zia chu. Engvanga khatiang thil kha ti ringawt nge a nih le? Ka hmui te kha. Ui, hetiang hi chu thleng tur a ni lo asin le. Chhan a nei angem a thil tih khan? Lo nei ta se, keimah leh keimah pawh chuan ka buai em em mai chu nia. Tinge na dang i nei em ni? A rawn tih chuan amah chu ka en vat a, a rei lo thung. Nei lo tih a chhangin hmun dang ka melh a, a thil tih chu a la tawk lo nge a la dawm reng a, duh tawk tawh se ka ti tak tak a ni. I pasal hlui kha rawn kal reng thin em ni? A rawn tih leh takah chuan pangai tumin thawk ka la a, a zawhna chu ka chhang mai lo. Thawk la leh te tein eng atan ngei tih ka ti let a, a lo thaw hawk mai. Ka zawhna chu chhan a har viau em ni? Min hnial zel lo hian tha deuhin thil sawi teh a ti leh hmuk a, nichina min biakna nen chuan inthlau tak a ni. I vin hlur zel a nih kha, tunlai chu eng nge hriat ni, a rawn lang leh thut thut zel ninawm tiin ka chhang a, mitmei te i lo hmu ni lo maw a la rawn ti. Ka melh deuh rawm rawm a, a zawhna chu chhan ka tum hran lo. I lo kawm tlang nel viau a nih chuan a zuam hma dawn teh che a nia, a ti leh a, engvanga hetiang thil min sawipui nge maw nih ni? I duh tawh lo tak tak a nih chuan mitmei hmuh vel kha ngai lo a nia, hmeichhia i ni tih kha hria la, Mipa hi zuam ngawt chi an ni lo a nia, kha pa phei kha chuan kut thawh a la ching zui a, in veng fimkhur hle ang che, a ti dap dap mai. Ka rin loh deuh thil a rawn sawi chhuah vang chuan amah chu ka en a, min ngaihtuah tak tak te pawh ang ve lawm le. Engvangin nge chutiang thu chu min hrilh? Ka ngaihtuah che lawm, a tih chuan ka rin dan mah ni se ka mak tihna a danglam phah chuang lo. Engvangin nge min ngaihtuah ngawt a, i hnathawk satliah mai ka ni sia. Ka tan chuan i pawimawh lutuk asin. Ka mit a en reng chung chuan a ti a, ka thaw dep dep mai. Thu mak pui pui hi sawi a, ka lo dawnsawn dan tur hi a ngaihtuah pha tawh lo reng reng. Tunah pawh ka dik hlei thei lo chu nia. Engmah ka sawi loh vang chuan a rawn tawng chhuak leh a. I pawimawh zia hi i inhre lovang, ka tan chuan i hlu lutuk, a ti nawn leh a, ka ka hau tawh. A thusawiin a min chhuan zia chu a hmel atang pawn a hriat ka ring. Tinge keite chu nang sawi mai tur ka hre lo chu ka riat nawi ta vel a, a lo nui a nih chu. I duhawm lutuk, tiin ka hnar a rawn piai a, hepa hian min chhaih kual mai mai nge ka rilru tibuai vek tawh. Eng anga harsatna nasa pawh tawk la, i bulah i tan ka awm reng tawh ang tun atang chuan Hmingmuanpui kei hian ka duh che a ti chu ka beng chhe ri maw ka ti dawn alawm le. Ka rin phak loh daih thil a nih a sawi ni. Engvanga kei min duh ngawt nge a nih ang le? Midang thusawi kha a dik tihna em ni? Ka rilru chu buai nuaih mai. Ka awmdan chu a hrethiam nge ka kut rawn vuanin chiang tak chuan min en a, a hmel chu ka en chiang a, a hmeltha tih chu phat rual a ni lo. Hetiang mipa hian kei ang hmeichhia, hmeichhia ah pawh nuthlawi fa nei tawh leh nghal min duh thu a sawi a nia, awih theih pawh a ni lo. Hmanhmawh suh, chhanna ka duh nghal chuang lo a nia, hetia ka rilru put hmang i hre ringawt pawh hi ka lawm tawk e, a ti daih a nih chu, ka rin loh dan hian a awm a, ka ngaihtuahna ti mang vek mai. Engmah sawi lo a kan in en reng lai chuan a phone a lo ri a, ka la phu zawk zui a, ani pawh a inla hrang nghal vat a. Chutia min hlat tak deuh hnu chuan a thawl hawk te hian ka hria a, a mi uap nat zia chu aw. Ka lo haw tep a tih chuan a phone hmang chu ka melh zeuh a, min lo la en reng vang chuan ka mit ka la sawn leh vat. Anih chuan ka rawn haw nghal ang a tih leh chuan ka lo thaw deuh huai mai. Kal vat vat se tih tluk a duh ka nei lo tunah rih hi chuan. Ka va haw phawt ang, Jubi nuam sam lo a, a rawn tih chuan amah chu ka en leh a. I kal thei alawm, insawifiah pawh a ngai lo, a hriat tawk lek chuan ka ti a, a nui tlat a ka hriat chu. A ngai alawm, tiin ka chal a rawn fawp leh a, a chet dan hian min hrawng dawt dawt reng mai zanin chu ka rin loh dan hlirin a che. In enkawl tha la, thlah kher pawh ka ngai lo, tiin a ding a, ka melh ngai chu ka melh deuh ngar ngar a, a chhuak thawm chu ka ngai chang reng. Kawngkhar a khar hnuah ka thaw deuh hawk mai, ka biangna te chu ka hre chang tawh lo. Michael-a chet dan khan min ṭhawng em a, thil dang ka ngaihtuah thei lo reng reng. Rei deuh chu ka thu a, eng dang mah chu ka ngaihtuah thei lo. A chhuah dawna awm dan te kha a bialnu ang maiin min treat a nih kha. Ka duh thu pawh ka sawi ve tawp si lo. Engvanga amah ngawt chu ngaihtuah reng nge maw ka nih ni? A laka ka rilru pawh ka chiang viau. Duhna pakhat mah ka nei lova, ka laka a rilru a sawi kha chuan min chhawn em vangin sawi tur ka hre lo mai a ni. Mahni chu infuih pah mawlh mawlhin pindan lam ka pan a, khuma ka mu tur chu rinna nungi lo khi hui mai ka hmuh chuan ka phu zawk a, ani lah chuan min la nuih kiah kiah zui a. Zan in zet chu ka mut theih pawh ka ring tawh lo. Ka rin dan vel a nih kha, zei dawn thei em mai, chhan ve nghal mai tur a nia. Phur tih hriat zet hian a rawn ti a, rilru chu inang lo thei tak a ni. A sawi lai khan ka lo lai lutuk a, ka inseh nawk nawk mai mawle, a zei vel sia, in kiss te kha in ti lem tiin a hmui chu a rawn ti kawh vel a, a awm dan chu ka ngei zawng tak a ni. Ka chhan duh loh vang chuan ka lam hawi turin muang chang hian a rawn inher a, naupangte an mutui tawh si chu a bengchhen loh nan na zetin ka lo melh ve bawk. A kiss lo che mi, a inpuan pah te khan khawiah emaw tak chuan a kiss chu ka ring sawi teh a ti sek mai a, kan inmelh leh run run thin. A phur hmel lutuk te chu ka ai te hi awh thei se, amah hian a duh dan takin kiss se tha tur a nia. Ka duh ve hleinem, min zawh reng vang chuan ka ti a, ka banah a rawn beng ringawt nia. Rinna nung, insum zet chuan ka ti a, min ngaihsak duh bo lo. I duh reng, i inhre lo mai mai a nih kha, a bula i awm dan atang te khan ka hmu tlang vek thei, a ti ta deuh deuh a, kei ai pawh chuan a hriat chian hmel zawk daih. Ka duh leh duh loh pawh ka hre lo, a laka ka awm dan chu engtiang pawn lo danglam mah se, ka duh tih ngawt chhan atan chuan a ho ka ti, duhna hi ka lo la hre chiang lo pawh a ni zawk mai thei e, mahse, tunah rih chuan ka nunah tu mipa mah seng luh ka duh rih lo, hmangaihna avangin na takin ka lo hliam tawh a, Chutiang thil tawn leh chu ka hlau tak zet. A laka ka rilru put hmang chu eng pawh lo ni se, tunah rih chuan mipa nena inlaichinna siam ka tum rih lo a ni. Ka thusawi chu i hria em? Ka bula mi bawk chuan a rawn ti leh a, chutiang chu sawi tawh lo teh mu ang tiin lehlam ka hawisan a, a phun bul bul te chu ka la hre thei. A tuk zing ka harh te chu ka ni hlui mai, ka lu lah chu na khawp a, hna thulh phah nan chuan hman ka tum lem lo. Tukin chu Bawihtea hian eng nge maw hriat ni, ka bula awm a ngen tlat a, a nute in lak a tum ngial hnuah pawh duh lo. Ka duh lo, tiin a nutei pawh chu hawisan hmak a, eng chu hria ni maw? Kan inthlem theih tak loh vang chuan ka hruai ta ngawt a, kum hnih lai ni tawh mah se a rualpui te angin a harh lo a, a ngawi chawi chi a nih vang hian midang pawh nel har viau zel. Puak ka tum lah chuan a duh thak lo a, kawngah kan han inkai lawp lawp mai a, a chhuak khat ve bawk a, nuam a ti khawp mai. Dawr kan thleng chu an lo kim thaw thang tawh a, chutia nau ka kai lut chu Mercy leh Lianpui ten min rawn pan vat a, ka fapa nih thu ka sawi chuan an lo lawm nghal vat a, Bawihtea lah chuan hmel hriat lo an nih vangin a hlau deuh a, ka hnungah chuan a tawlh leh hrut hrut thin. Ui, fapai van nei hmel tha em em a nu chhun si, Lianpui chuan a lo ti a. Hetia kan fate an han fak hi chuan nu tan hian a lo nuam ve ngawih ngawih zel. Lum loh chuan ka nui ver ver a, Bawihtea pawh chu hlau lo tura ka hrilh vang chuan tlemin a hlauh chu a zia deuh nge, Lianpui chu nute tiin an ko nghal ngei a, Lianpui te thian dun chu an hlim vur vur khawp mai. Chutia kan lo nuih hauh lai chuan kan hnung lamah thawm a rawn awm a, kan hawi nghal vat. Kan hnungah Michael-a leh Nunsangi hi an lo ding a, Bawihte-a'n Nunsangi a hmuh chuan, A nu, tiin min rawn kuah a, thingpui dawra thil thleng kha a la hre ve reng a nih hmel. Nunsangi lah chuan rawn lawm ngawt a tum a, Bawihte lah chuan a lo hlau bawk si. Nunsang a la hlau che nih kha ka tih chuan a tum ang bur a, Ka sual lo asin le, Bawihte a ti ngawih ngawih mai. Hnathawhna ah naupang i rawn hruai tihna nge? Mipa aw in a tih chuan Michael-a awm ve reng tih chu ka lo theihnghilh leh pek. A dinna lam ka melh chuan ngun zet hian min lo en ve ngur a, tul lo deuhin nizan thil thleng kha ka hre chhuak a, hun lo thei tak a ni. Vawiin chu min ngen tlat a, ka bulah ka awm tir tlat dawn nia ka tih chuan min chhang loin office lama pan a leh ringawt zel chuan duh duh hunah a mizia hi a thlak a, tunah chuan min duh ang pawn a awm leh tawh miah lo a nia, a lawmawm zawkah ngai teh ang. Engah mah ngai suh, kan vaiin kan awm dawn nia Nunsangi chuan a rawn ti a, he nu tak hi chu aw. Puan ṭhuaina lama ka kalpui chuan mak a ti khawp a, A nu hei hi tiin a thil hmuh te chu kawk a, mak a tih hmel hlawm khawp a, a hriat reng a hriat reng ring lo chungin ka hrilh ve dap dap a, nuam a ti khawp a, a nui a nui mai. Hriate pawh a hna ngaiah a lo bur leh ngur tawh a, kan va luh pawh chuan Bawihtea chu a hmu mai lo. Mahse a hmuh chu a rawn phul deuh hlut a, Awi a van hmel tha em em tiin a rawn pan nghal vat a, Bawihtea lah chu a lo indang a, ka nui deuh hak. I fapa mi a tih chuan ka lo buk khum a, Awi Bawihtea lo kal teh, i nu thiannu ka nih hi aw, nute hriate ka nih hi tiin pawm a tum ngawt a, Bawihtea duh lo lutuk chu a lu a lo thing vak vak mai. Lo khap vatin, Bawihte tikhan ti suh i lu hai ang, i nutei ve tho a nih hi ka tih chuan min rawn melh kur a. A nu nutei ka van ngah em em a ti reuh a, Hriati pawh chu a nui ta ringawt. Hriati chuan innel tir a tum khawp a, thlem chikim chuan a thlem a, Bawihte a la in a duh bawk si lo. Tunge maw chhun le tiang em em a a tih mawh mai a ti ta tawp a, keipawh a luhlul lutuk hi chu ka beidawng chawk a, Hriati thusawi pawh dik ka ti viau mai. Hna kan han ṭan a, ka bulah phone en chungin a thu ve reng a, darkar khat a liam meuh chuan a ning tawh nge phone chu min lo pe a, kalsawn mai a tum chuan ka lo dang a. Hriatin, Kal tir rawh, pawn lamah Mercy te thian dun an awm alawm a tih pawh chuan ka phal lo. Customer an lo awm chuan an ngaihven hman dawn lo a, khawi khawiah emaw a lo kal bo ang tih ka hlau a ni. Kal luih ṭal a tum vang chuan keima'n ka va chhuah pawi a, Lianpuiin a lo lawm vat a, ka ven reng vang chuan nge U Manpui i duh chuan kalsan rawh, ka lo veng mai ang, Mercy chuan a ti a, duh lo viau mah ila hnathawh lai ka nei bawk si, Lawmsang zuala luhlul lutuk hi chu aw. Ka sawm leh ngial hnu pawn min zui duh loh vang chuan rilru nuam lo deuhin ka kalsan a, Lianpuiin a thutpui chu ka hmu a, tlem chuan rilru a nuam ta deuh. Kan hnaah ngawt chuan kan bur zui leh a, ni dang ang em em chuan ṭhui tur a tam lo a, order kan lak tam loh vang a ni pakhat. Chhun chawlh a nih veleh ka va chhuak a, Lianpui te thian dun lah chu customer an awm vangin an lo buai khawp a, nula nge nu pawh ka hre lo, chu chuan a thawmhnaw duh zawng a sawi a, Mercy-in a measurement a lo la mawlh mawlh bawk a, Bawihtea chu ka hmu hauh lo. An awmnaah chuan va kal hnaiin Lianpui chu Bawihtea awmna ka zawt vat a. Kan buai deuh a, Michael-a office ah khan a kal daih a, a lo ti ngawt a. Hmanhmawh deuh chuan office lam chu ka pan a, kawngkhar pawh chu ka kek tawh lem lo. Ka va luh rual a ka thil hmuh chuan min ṭhawng tih ila ka sawi sual lo vang. Michael-a chu a ṭhutna ah thu in Bawihtea hi a lo pawm a, Bawihtea chu a muhil ni awm tak a ni. Ka va luh rual chuan bengchheng lo turin min lo signal vat a, A awm dan chuan a vawi eng emaw zah nan min chhawng leh tawh. Va pan hnaiin Bawihte chu ka va en a, tui deuh hian a lo muhil a, a mak zawk. Bawihtea hian mi a nel har ka tih tawh kha, hmelhriat loh khawih leh biak phei chu a duh ngai lo a tih thei ang. Chuvanga ka bula awm tir chut ka ni. Tun ṭuma Michael a pawm a duh chu mak ka tih a tling a ni. Ka melh reng lai chuan. Thil lo va ei ru, pakhat pa chuan a rawn ti a, ka lo melh deuh hu mai. Min rawn nuih leh vang chuan khawi ka lo pawm ang tiin ka pan hnai a, a lo phal hauh lo. Khawi ka tih leh pawh chuan min pek a tum lo reng reng, engmah lah chu sawi leh tawh bawk si lo. Beidawng zeta ka melh lai chuan kawngkhar a rawn ri khep a, Hriati pawh a rawn lang nghal a, chutia kan lo awm a hmuh chuan a ding deuh dat a, rei a ni lo. Insiam tha leh vatin, Nangni chu chhungkua tak tak te pawh in ang alawm le, kha mite lah kha pa fa tak tak an ang lutuk tiin an nui leh rih a, an rilru hi chu a kawi sa hrim hrim a nih ka ring tawp tawh. Bawihte chu rawn en chiang a, chumi hnuah eitur a lo thleng tawh a, lo kal ru a tih zawm leh a, Michael-a lah chuan. Va ei ru, a lo ti ve zel bawk nen, Hriati chuan min kai chhuak dawr dawr a, duh leh duh loh pawh sawi hman a ni lo. Kawngkhar a khar rual chuan, Ka ti tak tak, pa fa an ang lutuk alawm, pa fa tak tak te hi an lo ni lo maw? tiin min melh zeuh a, chhang lo chuan ka melh deuh rawm rawm a, a hrethiam nge a hmui chu chip hmak mai. Kan kal phei pah chuan, Pa fa an nih ka ring tlat, a la ti bul bul a, hrilhfiah pawh chu ka tum hran lo, an nih loh zia hre chiang ber tu ka ni tlat a. Midangte awmna kan thlen chuan Bawihtea awmna min lo zawt vat a, Nunsangin Michael-a a lo kal loh chhan Hriati a zawt nghal bawk a, Lalhriati lah chuan phur deuh hian Michael-a leh Bawihtea chu pa fa anga tih thu chu hahipin a sawi a, ka melh deuh rulh rulh ringawt. Midang pawh chuan an lo tui hnih ve bawk a, kan thil ei chhung zawng chuan Michael-a leh Bawihtea te pa fa an ang tih chu an sawi reng a, ka thut hmunah ka lo tum deuh bur ringawt. Kei chu min han zawt leh thin. An ni lo, ka tih lahin an awih bawk si lo. Zep suh a pawi lo a nia, Nunsangi chuan a la ti ang deuh deuh a, an a zo tawh em maw ni? U Manpui sawi la, tumah kan hrilh dawn lo, Lianpui chuan a la ti hram a, ka chhanna ngai bawk chuan ka chhang a, an ner nasa mai. Hetiang hi chu ka ngei zawng tak, thil min zawt a, an duh ang chhanna kan pek loh chuan an awih leh duh bawk si lo, nin awm tak tak a ni. Ni dang ang bawkin kan ei tui tlang khawp a, rice chu bawihte a lo harh huna ei atan ka dah sak a, egg roll nen sarangah ka dah a, a lo harh hunah chuan a ril a ṭam ngawt ang. Ei zawh hnuah customer an awm mai loh vangin kan thu khawmuang leh rih a, Nunsangi thu leh hla chu kan ngaithla thup a, thil hi a sawi awm ang thei sia, Dawt pawh sawi si a ni hi chuan a thu dik sawi leh thei vek tho in ka ring. Ukil chu ni se a hna hneh sawh ngawt in ka ring a ni. Dawt lah ni se amah tluka sawi thiam an awm ka ring lo. Chuti bak chuan a tawngkam thiam dan hi sawi fiah dan tur ka hre lo a ni. A sawi tawp dawnah a thiannu chanchin bawkah a pakai leh a, a thusawi chu awih loh chang ka ngah. Amah lah chuan a tak tak a nia a tih loh leh a tawng ngeiin min hrilh alawm a ti bawk si a, lo awih lo ringawt thu awm suh. Chutia kan lo ti tih ho lai chuan kawngkhar chu rawn inhawngin nula hleitling zet hi rawn pen lut hah hah mai a, kan lo en thup mai. A hmel ka hmuh chian hnuah tu nge a nih ka hre chhuak chiah. A hmaah Michael-a office ka luh tum a lo awm ve kha, Hriati te pawn an hre viauin ka ring. A hming erawh ka theihnghilh daih a, ka hriat a tul em em na pawh a awm chuang lo. Kan ngawih reng vang chuan in boss hi hna a lo kal na nge? Kan en nu chuan a rawn ti a, tawngka a chhang lo chuan lu kan lo thing a, a tu amah chuan biak kan tum lo nge kan ngawi thuap mai. Michael-a office lam pan a tum lai chuan Nunsangi lo tawng chhuak a, a fapa nen an awm a, tihbuai a duh lo asin, a rawn ti chhuak hlul a, mak ti deuh chuan ka melh a, kei min en lo chuan kan hma a ding nu ngawt chu a melh a, a tul lo hi ka ti thei em mai. Fapa a, Nunsang nang aia ka chung nun zawk vang hian min thik tih ka hria lawm, Michael-a pawh hi i tan chuan a chung nung mah mah, mahni level tawk te te hi an awm a nia, chu nu chuan a rawn ti let a, kan lo melh deuh tlawk tlawk. A tawngkam hman mawi loh zia hi a hre lo nge, a hawi vah mai a, a hmaiah chuan make up eng anga chhah nge a bel pawh hriat va ni suh. Michael-a office lam pan a tum lai chuan office kawngkhar chu a rawn inhawng a, Michael-a ngei chu bawihtea kaiin a rawn chhuak a, kan hma a ding nu hmel chu a dang deuh up up in ka hria. En rei duh lo chuan bawihtea chu ka en a, min hmuh rual chuan ka lam panin a rawn tlan phei nghal vat a, ka bula lo thlen rual chuan a nui deuh var var mai. A ril a ṭam tawh nia, Michael-a chuan bawihtea melh zeuh pahin a ti a, hrethiam takin ka thil dah ṭhat sak te chu ka pe a, tui ti deuh chuan a ei a, hmuhnawm tak a ni. Nang, engtin nge a ni lo ang, nang hian fa pai nei a maw? Nula in a tih leh pawh chuan ka en duh lo. Michael-a chhanna chu ka ngaichang reng a, amah lah chuan insawifiah tum hauh loin office lama pansan a, a awm dan vel atang chuan chu nula hmeltha tak chu a hnar tih chiang takin ka hre thei bawk. Chu nu thinrim lah chu a per deuh vak vak a, a awm dan chu a thlak ka ti tak tak a ni. Kan hmuh lai reng pawh chuan zahna chang zuk hre hauh lo chuan mi lah chu a la melh khur khur zawk zawmah a, en pawh ka en rei peih lo. Bawihtea ei tur ka pek mawlh mawlh lai chuan kan bula rawn pan hnai ni ngei tur a ni, a thawm pawh hla tawh lo. Hmeli, ka bula rawn dingin a ti a, ka en chuan thinrim hmai sen ap ap chung hian min lo en a, ka lakah thinrim zawk emaw tih mai tur a ni. Ngaihsak duh lo chuan Bawihtea bawk chu ka buaipui leh a, ka thiante chuan an en thup tih ka hre reng. Buaina neih loh dan ka zawng mai chauh a ni. Engmah a thleng tawh dawn lo emaw ka tih lai chuan ka bek sama rawn ṭham thut a, ka inring lo lutuk bawk nen min kehna lam lamah chuan ka thle kual a, a nat zia mai chu aw. Sawmi thlah rawh, Hriatin a sir atang a lo ti ve bawk a, ka sam ṭhamtu lah chu thlah a hnekin a ṭham nghet tulh tulh maiin ka hria. Ka na lutuk chu ka hmel atang pawh hriat theih ka ring a ni. Nangmah vang vekin Michael-a pawn min be tha duh tawh lo, i chak lo ang chu aw, tiin ka sam thamtu chuan min pawt kual vel a, ka lu na thip chu ka ner nasa ngang mai. Sawmtluang, thlah rawh. Mipa aw ngeiin vin zeta a rawn tih rual chuan ka sam thamtu chu a awm hrang nghal vat a, ka sam te chu a pawt tla nualin ka ring. Ka lu chu ka tuai vel a, na tak a ni, rin aiin tharum a ngah zek mai. Bawihtea thutna chu ka en zawk a, ngawi reng chuan min lo thlir ve reng chu niin. Ka pan hnai nghal vat a, a bula ka thut chuan min lo kuah vat a, engmah sawi loh vang chuan ka lo kuah let ve bawk. Michael tinge he nu vang mai mai hian min hauh a, chu nu chuan intikhawngaihthlak zet hian a lo ti a, ka ner nasa ngang mai. A awmdan vel chu ka ti thei thak lo. Michael. Tih a va kuah mai a tum chu Michael-a chuan a duh loh ngei a lo dang a, chu nu mitmeng mawlh chu chap mai tur te pawh ang. Sawmi ka sawi tawh kha, vawi khat mah he dawra hnathawk te hi zah lo deuhin rawn tawngkhum tawh suh. An ni hi i kut thak hiahna mai mai tur an ni lo, a ti hmuk a, midang ho chu kan ngawi thap a, kan hma a ding te pahnih chu kan melh ngur hlawm mai. Sawmi thinrim leh rilruna chuan ka lam a rawn hawi leh a, min rawn kek leh dawn a nih chuan lo dawh mai mai ka tum tawh lo. Ka inring lutuk chu ka chang ṭung a, a che mai si lo. Taksa te na vek thei alawm le. In la hre khawp ang, tiin a pen chhuak hlawk hlawk a, pui riap riap thei khawp mai. Muanpui a na em awi, kha i sam te kha tla nasa lutuk, tiin hriatin min rawn ngaihven vat a, Midangte pawh chuan ka that leh that loh chu min lo zawt a, ka that thu ka hrilh hnuah Sawmi chu an rel deuh chiam a, a pa nihna vanga inlavung a nih an rin thu te chu an sawi a, dik ti takin ka thut hmunah chuan ka lo bu ve nghauh nghauh mai. Nunsangi lah chuan an rel duh am khawp a, an sawi chhe tak tak chu kan nui hawk hawk mai, ka na pawh ka hre chang lo dawn dawn alawm. Ka office ah sawn damdawi a awm, mipa aw in a rawn tih chuan kan en rual thup in ka ring, a lo awm ve reng tih kan theihnghilh daih alawm le. A ngai lo ang, chutiang pawn a na lo, tiin ka sam chu ka chul mam a, zep lo chuan ka lu chu na ve tak a ni. I chiang maw? A rawn ti leh a, ka melh deuh run run mai. Min ngaihsak ang deuh hian awm lo se ka ti, midang hian min hmeh ber an tum phet bawk si. An ngaihkawih theih tur ang hi chu thleng lo hram hram rawh se. Ka melh dan vang chu nge maw ngawi reng chuan office lam chu pan a, a tau ve deuh nge ni, a zak thei lo reuh sia e. Rei pawh thu khawmuang tawh lovin hna kan thawk a, kan thawk rei hman lo. Customer kan ngah deuh vang chuan kawr pawh kan ṭhui hman lo. Mercy te kan pui a, tunlai chu innei hi an tam khawp a, kan dawr pawn hriat a hlawh ve deuh bawk a, lawi kawr tur te ang hi order kan dawng nual a, A tha zawnga buaina ni bawk a nuam ve tak a ni. A chang chuan kan buai thei lutuk hi Hriati nen kan han puan uang thin a, a ni lah nula senior zah hre tawh lo a ni bawk a, kan nui tam khawp mai. A ni ang rual kum 30 pawh pel tawh, pasal la nei lo, bialpa thlak ve reng si ang hi chuan zahna te hi an ngai ho tawh khawp a, an confi em em a, kei chuan ka ngaisang em a, a rilru hnual loh nan ka hnem ve thin. Zah te hi hre lo mah se nula senior nih hi a duh vang kher pawh a ni lo a, midangin pasal hmu zo lo an lo ti thin te hi nuihpui thin mah se a ruk chuan nuam a ti bik lo tih ka hria. Dik tak chuan nulat nawmna hi ka kalsan phal lo a ni ber, mahniin hna kan han nei a, kan duh leh awh zawng te kan han lei thei a, min tibuai tur mipa an han awm miah lo te hi nuam ve deuh mai a nia, ka nun nawmzia hi hria se chuan tumah hian pasal neihna chang hre lo. Pasal hmu zo lo te min ti miah lo ang, a ti thin a, a dik ka ti viau mai. Bahna hun meuh chuan kan zui nguai tawh hlawm a, han innuih tur pawh kan awm tawh meuh lo. Bawihte chu sofa ah lo muhil a, kan bengchhen teh reng nen a harh eih lo. Haw tumin kan inruahman tan a, Michael-a pawh a office atang a rawn chhuak ve chiah bawk. Bawihpuia pawm chunga chhuah mai ka tum lai chuan min rawn au leh tawh. A sawi tur ka hriat sa avang chuan phur lo tak ka ni. Min en dan te rilh rulh lah chu Midangin a awm dan atang te hian an hrethiam ang tih ka hlau a ni. Ka rin ang ngei chuan min thlah tum leh a, hnial ve thin mah ila ka hnial hnih ngai lo reng reng. I nau muthilh kha lo chuang hle hle rawh a ti leh ringawt tawh hei. Midang lah chuan min lo en ve reng bawk si, han hnial chiam chi lah a ni bawk si lo, ka awm dan chu a laklawh vel vek. Kan tlan chhung zawng chuan tawng lo turin ka insum char char a, ani lah chuan zawhna ho te te min zawt a, a kha tawkin na ka neih leh neih loh min zawt deuh sek bawk. Ka zawhna kha a chhanna ka duh hmanhmawh chuang lo ania, hma lam bih ngur chung chuan a ti a, ka bo hu mai. Zawhna min zawh awm ka hre si lo, inthlahrung deuh chuan eng zawhna maw ka ti a, a nui leh tawh. Nizan ami kha a tih leh takah chuan ka lo zawt ta kher kher chu inchhir tawh tak ka ni. A sawi lang tawh dawn lo emaw ti a ka lo lawm ve hman tawh teh reng nen. Keimah bawkin ka sawi chhuah tir leh chu nia, chhan dan tur ka hre lo chuan ka aw chu kan thian leh kharh kharh thin a, a lo hriatthiam chu hlau tak ka ni. Hmanhmawh suh a la ti tak deuh deuh a, dek pawh ka ti ngam tawh lo. In kan thlen ve leh hrilh nawn ngai loin ka chuk nghal a, thil dang a sawi leh hlauin mang tha tiin in lam ka pan nghal mawp mawp a, Bawihtea pawh ka dim hman meuh lo. Inchhung ka luh chuan an lo reh teh thuap lutuk a, ngaihte lam lam an ti tha lo dawn alawm le. Bawihtea la muttui em vang chuan thutthlengah mutin chaw a chhum tawh leh tawh loh te chu ka en dik a, engkim chu a lo ti fel thlap tawh bawk sia, ka auh ngial hnuah pawh min chhangtu an awm bawk si lo. Rilru nuam lo deuh chung chuan pindan lam ka pan a, ka luh rual rual chuan rinna nungin khum a mu pah chuan min lo melh rum nasa khawp a, ka kal lai pawh chu ka tawp deuh chawt. Zawhna mitmenga ka en chuan Meng kual ralh ralh chung hian Duati khum mawng a lo mu chu a melh leh zeuh bawk a, amah lah chu a lo kar ang duai bawk a, a sawi tum chu ka hrethiam ve mai bawk. Thawm dim thei ang ber chuan ka inthlak a, tlem a thawm a rin deuh hlekin min melh rum kha kha zel bawk a, mitmengin kan inhnial a ni ber. Chu ei ka duh thu ka hrilh chuan a rawn tho chhuak ve hram a, Lucy a la muttui em avang chuan a kai tho duh ta lo va, zan lamah a meng leh hrep dawn a nih hi. Bawihtea erawh a mutna rei tawh bawk a, a lo harh ve mai a, chaw erawh tih tham a ei hran lo. Vawiin a thil tih ka zawh lah chuan a sawi leh ta teuh bawk si a, ka beng kham khawpin a lawm leh a sawi ni. Rilru tih nat chu sawi loh nuam a lo ti em em mai si a, a lawmawm lamah ngai zawk mai teh ang. Ei kham ve leh a ngai tein Isaka chu a lo lang leh a, Nungi lah chuan a hma ang thauhin a lo kawm leh bawk a, danglamna a awm lo reng reng. An thusawi kar lakah min rawn be ve zeuh thin tih loh chu an pahnih ngawr ngawr chuan an inbia a, sawi tur an han hriat dun em em dan chu ka en deuh tawp mai a ni. Nungi lah chuan Isaka chu midang anga sawiin Isaka bulah ka star pa induh deuh mai a nei a, Ka rilru na lutuk ni lengin a letling zawngin ka awm a, ka rilru a nawm phah deuh ten ka hria. A ti chu an pahnih chuan an han nui nghal ang phuh tuar tuar a, ka khi ve suk suk ringawt. Isaka pawh chuan a lo thinrim pui a, amah a ni tih hria se chu a lawm pawn ka ring lo. Nang enge chanchin i star nu ve kha? Nungin a tih leh chuan Isaka chuan min rawn melh zeuh a, kei pawn hriat duhin ka lo melh ve reng bawk. A aw then leh kharh kharh hnuah Ka duh tih pawh ka la sawi ngam lo, a ti a, Nungi rilrem zawng a lo ni hauh lo. I duh tak tak a nih chuan sawi tawp rawh, khawvel hi a hmanhmawh teh a nia. I sawi vat loh chuan khawi atanga lo kal nge tih pawh i hriat miah loin a laksak daih thei che nia, this is khawvel, tiin a lo hrilh a. Pakhat lah chuan uluk mangkheng hian a lo ngaithla a, ka phone chu ka bihsan ta ngawt a, an pahnih hi chuan engtikah mah an inhruai fing lovang. WhatsApp a ka online chuan message a lo lut zut zut a, private message hi chu chhiar tham lek a ni a, a dang zawng chu group message a ni. Group awmna neuh neuh ka ngah avang hian message pawh ka dawng hnem thei viau a, pawimawh hran lo te erawh ka left pawp pawp bawk a, tun tum pawh eng group nge tih hriat loh a lo awm ve leh tawh. Group message chu ka chhiar thuak thuak a, ka clear leh pawp bawk. Private message pawh chu chhiar tlak a ni lo. Hriat ngai loh ho in hi an tihna bak a ni lo a, kan scroll thla zel a, private message pakhat chu a lo awm kiau a, dar sarih vela a lo thawn a ni. A sawi tum chu sin kher ngai lo in a lang vek a, sin pawh ka duh lem lo. Chhanna ka duh hmanhmawh lo a nia tih te chu a ni a, hmanhmawh lo hle si vawiinah hian vawi engzat nge a sawi tur pawh ka hre lo, chhanna pek hran pa vak pawh a ngaiin ka hre lo, amah duhna ka neih ka hre lo va, duh tumna pawh ka nei hek lo. Mihring laka kan rinna vawi khat lek pawh a chhe tawh a nih chuan rin leh hi chu harsa tawh tak a ni. Keh chhiat leh hlau a awm ai chuan keh chhe lo tura inven ka thlang ta mai a ni. Kar khat chu liam ve leh ta reng mai. Pathian khawngaihna zarah kan chhungkua pawh harsatna awm lovin kan han khawsa chho a. A chang changin Lalhriatzuala a rawn lang leh thin tih loh chu buaina em em kan nei hran lo. Thla thar kan han chuang kai a, rilru pawn hma lam hun tur a ngaihtuah leh neuh neuh bawk a, chhungkaw enkawltu han nih takah chuan ngaihtuah tur hi a tam em a, ngaihtuahna pawh hi a chawl hman ngai meuh lo. Sawi hmaih theih miah loh tur Michael a pawhin beidawng loin a chhanna chu a la nghak fan a, chiang takin vawi khat ka hrilh tawh a, pawm loin zawhna ngai min zawt nawn sek bawk. Ka rilru sawhsawn ka tum lova, rilru buaina tur dang neih belh leh chu ka hlau a ni. Beidun a tum loh hian min tibuai viau bawk. A hnathawk ka ni a, amah peh hel reng pawh ka tan a harsat chang a awm ve bawk. Vawiin chu a ngai tein hna ah ka kal a, kan buai thin em vangin hnathawk pahnih kan neih belh a, nuam kan ti tlang viau mai. Hnathawk te pahnih hi ka rualpui vel ang an ni a, Seni leh Hlutei te an ni. Nula ri bawrh bawrh ang chi kha an nia, kei erawh min mil teh chiam lo. Eng atan mah hian ka ngai bik vak bawk si lo va. Nunsangi khan Michael-a an star vang leh mamawh em em vanga rawn thawk an nih loh thu kha a sawi tawh a, kei pawn han biak vel kha ka chak lem lo. Midang chanchin a chhe zawnga sawi lah an hreh lo, kan han ngaithla liam zel mai chu nia. Min hnaih duh loh leh min ngaina lo tute hi chu biak ka tum bik lo. Mahni tawka kan buai ve nen an ni min ngei thu mai mai ngaithla hman pawh ka ni lo. Min hnaih lo se, kei pawn ka hnaih lo ang a, engkim a fel a ni mai. Tunah pawh hei, midang chanchin sawiin an nui thler leh duai duai tawh a. Hriati nen kan hna a lak loh vangin kan chawl ve hman lo a, kan va chhuak peih ve lo a, an nui ri erawh kan hre chiang khawp mai. Kan hna a lak luh em vang chuan thil ei tur pawn ka chhuak ta lo va, dar hnih velah Seni chu rawn lutin ei tur hi a rawn chawi a. Chutia min rawn ken kher vang chuan nuam lo ka ti khawp a, hnathawk theuh kan nia, hetia hnathawhna a eitur han inpek vel hi ka zak deuh tlat. A eitur rawn ken chu ka lo laksak vat a, nui vur vur chung hian, Rawn chhuak ve mai ula, boss a tum bur alawm, engmah pawh kan ei ngam lo, ngeiawm zet hian a ti a. Ka lo nuih ringawt chu thinrim mitmeng ka ti mai, rum zet chuan min melh a, engvanga min ngai thei lo em em nge maw an nih ni? Engmah sawi tawh lo chuan a chhuak a, Hriati pawh rawn pheiin eitur chu kan ei a, ka ril ṭam lo emaw ka tih kha a lo ṭam khawp a, ka ei hnem kher mai. Tinge mawni, Seni leh Hlute hian min ngei em em mai le, mei nei taka mi ṭawngkhum an ching bawk si. Lawm lo zet chuan Hriati bulah ka ti a, a thil ei ṭhial bap bap pah chuan min rawn en a, a nui ringawt. Tinge? ka tih leh chuan tui chu in leh te te in a aw an thian leh kher a, a van ngai lo thei tak. In en ta che, an ti ringawt a, ka hrethiam lo nasa. I hrethiam miah lo a maw? Michael-a hian nitin duh hmel taka en thin che hi tuman an hmuh hmaih hleinem, nangmah tih hian i hai der tlat zawk a, an tan chuan i thik tham ve lawm, tiin a chhang a, a thusawi chuan min ṭhawng lem lo. Mahse, Michael-a min en dan avang ngawta min hua an nih chuan a ho ka ti hle a ni. Hriatila chuan a sawi tui laklawh a, Michael-a hming chu a lam nawn sek a, inhmeh min tih zia te thleng chuan a sawi a, han phurpui hluai tur a awm lo. Ka tana a nihna chu ka boss, ka hnathawhna neitu chauh a ni a, chu chu a danglam lo bawk ang. Nang bialpa neih te hi i tum ve lo em ni? tiin a chanchinah chuan ka pakai a, min chhang mai lo chuan a thil ei lai chu buaipui leh rih a, ka lo en reng. Bialpa tih vel hi chu ka theng thawng a thawk pha tawh lo, bialpa neih nan ka ka nun hi ka ui, ka neih thu inhria nih chuan ka pasal tur a ni tih an lo hre tawp dawn nia, bialpa tih vel ka hrawn hman lo a ti leh daih a, ka lo nuihpui ringawt. Hna kan ṭan leh a, order kan la leh nual bawk sia, nghawng leh kawng ten a ṭhum mai a, ka tuina ni lo phei se chu ka bansan vang vang tur a nia. Bahna hun meuh chuan chau tih thumal pawh hian kan chauh ziah a sawi fiah theiin ka ring lo. Hriati pawh a chau ngang aniang, ka taksa te hi a inphel hmawk hmawk maiin ka hria, ka chau em mai, zawi, chau, zawi chung chuang, nasa taka chau, hah tak zet. Engtin nge kan awm dan hi ka sawi fiah ang, ka chau a ni e, tiin a ding deuh vang vang a, ka thut hmun atang ka lo en ve reng bawk. Mihring fanu hi ka va chau si em? A'n ti leh deuh vang vang a, a chau ve em bawk a, a duh dan takin han awm vel teh se. Chutia a chauh thu sawi reng lai chuan a phone a rawn ri a, kei pawh a hnuah a rawn ri ve chiah bawk. Hriati chuan a phone a bih hnu rei loah min rawn en in a rawn tlan phei a, tun maia a chauh zia a sawi nasat tehlul nen. Tunah chuan chau tih nen chuan a awm dan chu inthlau tak a ni. Ka hluah lo lut, chauh man a va awm em Lalpa? a ti leh a, kei pawn hmanhmawh deuh chuan ka phone chu ka melh a, mahse kan nui lai chu ka tawp deuh hmak. Hriati nuam tih chu a tei ang thuak thuak a, kei erawh ka tum hmuk mai. Michael-a chuan ka hluh aia tam hi a rawn thun a, hetia a ti ziah hian ka thin a ti rim tlat zel. Engtiang pawn min duh thu chu sawi mah se, hetiang a che tur hi a ni lo. Hriatin ka hlawh zat min zawh chuan chhang lovin Michael-a office lam ka pan a, thil sawi fel tur kan nei tlat a ni. Kawngkhar pawh kik ta lo chuan ka lut tlang a, Hlutei lehkha pawm hlun chung hian a lo ding a, ka va lut thut chu mak tih hmel deuh hian min lo en reng bawk. Hlute min lo chhuahsan lawk mai, zah pawh dawn lovin ka ti ta tawp a, Hlutei lah chuan ten hmel zet hian min lo en bawk a. An pawi ka sawi ka hre bawk si lo, chutianga min en thin chu thil nuam lo tak a ni. Chhuak mai lo chuan min en reng a, Michael an chhuak tura tih ve takah chuan lawm lo deuhin a chhuak a, kawngkhar pawh a khar dim lo khawp mai. Michael an min en miah lo chuan a hma lehkha chu en kual a, ka pan hnai vat. Eng thil ngei tih ka va ti thawr a, hriatthiam loh hmel taka min en chuan ka thin a ti rim zual. Ka phone lek kan pah chuan ka zawt nawn leh a, I hlawh ka lo thun a ti leh ringawt a, ka thaw deuh hawk mai. Ka hnathawhpui te hriat atan pawh a zahthlak, khawngaihin hetiang hian che tawh lo tih ka ti a, min chhanna chuan sawi tur pawh min ti hre lo. Tawngka in eng kawng mah a su tlang thei lo, thil tih hian engkim a ti lang a ti hmuk a, a awm dan lah chu ka awm ve tih hre lo angin zuk awm thiam a. Ka pe let leh ang che, i ta ni tawh, ka pe ang che tiin ka chhuak a, a thaw hawk ri chu ka hre hman. Office ka chhuahsan rual chuan thawk ka la leh ham ham a, a mi uap chu na tak a ni. Ka chhuak chiah chu hriatin min lo en ngur a, ka awm dan chu mak ka la tih hmel em em zui a, a rilru nawm nana ka nuih leh var var a, min la en reng tho. Enge a? tiin ka pan phei a, a bul ka thlen chuan ka hnung lam a melh ngur a, ka va en ve chuan Michael-a chu a lo ding reng mai a, a lo chhuah ve lai ka hre lo reng reng. Vawiin hlawh kan la bawk a, thil ei ang u, ka treat ang che u, Hriatin tih pahin Michael-a nen chuan min melh tawn a, enge maw a ngaihtuah ni, min rawn melh leh zauhin mit min rawn siai a, ka lo ner nasa. Michael lo kal ve la tiin Michael-a chu an en leh kher a, ka ngei tawk a lo tling leh em em tawh. Tawng mai ka tum lai chuan Michael-a pawn a lo kal tur thu a sawi a, ka ka chu ka chip leh hmak. Hriati chu enin mit mengin ka kal ve duh lo tiin ka signal a, mit ko min san khum ak ak duh chauh a ni. Ka bag la tura ka kal tur chu Hriati ka kai ve a, ka kal ve dawn loh thu ka sawi nghal bawk. Min hnial nasa khawp a. Engmai chawi ve dawn lo keima'n ka tum vek ang ti tih vawi khat ei tur ka hriatna tur che a nih hi a ti leh hram a, lo hnial reng pawh nuam tawh lo. Peih lo deuh chuan kan inzui chhuak leh ta a, Michael-a pawh a motor ah a lo thu vang tawh. A hmel ka hmuh ringawt pawh hian ka hreh ngawih ngawih a nih chu a hrehawm zawk. Hriatin kan thil eina tur a thlang a, restaurant pangai takah Hriatin a duh vangin kan dawr atanga hla vak lo ah kan kal a, ke a kal nan chuan a hla tham ve si a, Michael a motor in kan inphur chhuak a, Hriati chu a ti ti siam siam a, min biak changa ka lo nuih leh tawp tih loh chu ka tawng lo va, ka phone chu ka bih ngur mai. Side glass atang Michael a ka hmuh chuan mit la sawn thei loin ka en reng a, a che vel chu a hmuhnawm tih deuh chang ka nei a, ka lo en leh vung vung zel. Chutia ka en reng lai chuan side glass chu a rawn melh ve chiah a, kan mit chu intawng chiang tak a ni. En reng ngam lo chuan thil dang chu ka melh kual a, pawn lam chu ka melh kual ta ringawt. A nui tih chu ka mit sirin ka hmu hman hram a, ka kut chu ka hmer ngawt ngawt mai. Hetiang hi chuan a bulah ka awm reng thei lo ang. Ka duh loh deuh thil a thlen ka ring a, ka rilru lah ka hre chiang si. Ka duh loh dan deuhin ka chi ang tih ka hlau. Tunlai kan boruak hi chu ka zo meuh lo. Mahni leh mahni infuih mawlh mawlh chungin ka nung ve tawk tawk a tih thei ang. Hrehawm ngar ngar tak a ni. Chhunzawm zel tur.